Malsawmsangi, Ziaktu, Maengi Ralte, Then hnihna. Hrilhhai ang reng takin ka hawi kual a, ka thawmhnaw ka hak tir kha banga thawmhnaw khaina ah a lo inkhai a, ka slipper a bun pawh ka pheikhawk dahna ah a lo awm fel thlap bawk. Ka phone ka phawrh a, ka call nghal a, a tlang thei reng reng lo. Nizanah lah kalna chin sawi hlek lovin a chhuak a, tukin pawh a chuti leh ta tho. Ka nu hian kan naupan lai atangin kalna tur sawi lova chhuah hi a phal ngai lova, vanduaina tawh palh pawh a awm thei a, in kalna chin hriat loh chu a mualpho thla ka ti thin a. Ka pa hi ngawi renga chhuah bo nul a chin avangin a hau a hau thin a. Chuvangin khawiah pawh kal dawn ila in a awm apiang hnenah kan sawi zel a. Engmah sawi hlei lova Malsawmi chhuak bo leh daih mai leh a khawsak dan pawlawh lutuk chu ka ngei deuh riau a. Message ka thawn a, a kalna ka zawt a, mahse chu pawh chu a deliver thei chuang lo. Ka inbual zawhah chaw ka ei nghal a, hna kal tura ka chhuah dawn thlengin a lo la let ta lo fo va, chahbi ka ute inah ka dah tih message bawkin ka hrilh leh a, hna ka kalsan a, a awmna chin hriat ni bawk si lo nen ka rilru a nuam lo ṭun mai. Nilengin office ah kan buai a, in ka thlenin khua a thim thet thet tawh. Malsawmi a lo awm tawh ka rin nen a lo la awm ta chuang lo fo va. Ka ute inah chahbi laiin ka lut kawi zuai a, a tlai tawh deuh bawk nen ka thu khawmuang lo. Inthlak lovin chawhmeh ka chhuang lum sawk sawk a, chaw erawh zingah khan pahnih ei khawp tura ka chhum avangin na ṭhing a awm ṭeuh a. Dal kan sa a awm a, dal zawk ka chhuang lum tho bawk a, chaw ṭhi nge rawh tlum leh lem lovin ka ei mai ang. Chaw ka ei mawlh mawlh laiin Malsawmi a rawn lut hlawl mai. Khawngaih ka la, ka lo ti bul hmuk a. A dinhmun harsat zia leh a nun a hmang pawlawh chang tawh tih hre mai la. Ka inah a rawn thleng a, ka in atangin eng emaw palh tawk ta se ka mawhphurhna a sang dawn tih ka hai lo. Chuvang takin a khawsak danah ka lawm lo va, ka biak dan pawh a dawngsawngtu tan chuan inthlahrun rawih na tham a ni. Zingah khan ka thiannu khan min rawn be thut a, ka kalna tur a tul vel min buaipuitu tur number min rawn pe a, zinga va hmu nghal turin min ti bawk si. I la mutui bawk sia, ka kai tho duh lo che nih kha, a ti a. Ka biak dan bul leh chang fuk mai chu ngai pawimawh awm pawhin a awm lo. Thutthlengah a thu zawi thla hnak a, a hmai dang var pap leh a hmui duk deuh te, a mit khur tla deuh dak te nen chuan mi nung ni lovin mi thi ang mah zawk. Khati khawpa hmeltha leh no nalh ve thin. Hetianga awm ta mai hi nun uluk loh hrinchhuah chhiat zia a lang chiang ngawih ngawih mai. I chin sawi lovin i bo tawp zel a, khawpuiah hi chuan mi kan chikim a, tawhsual tawh palh te hi a hlauhawm a nia. Ka phone tlang thei lo che a, message lah a deliver thei bawk si lo, zaidam zawkin ka ti leh a. Ka phone a chhe daih a ti liam vat mai. Engtik atangin maw ka ti deuh hu a. Ka chhuah hnu lawkah khan rawn biak che ka tum a, a lo thi daih a. A nung thei ta miah lo va, a hma atangin a tha vak tawh lo sa a, a ti leh niah niah a. Eng pawh ni se, chaw hi rawn ei ve phawt rawh. Ei khamah i inbual mai dawn nia, ka ti a. Hauh deuh nek ka chak viau nangin a pa pawhin a siam that theih loh fanu hi keia hau a tha tur a ni lo tih ka hre ve tlat. Ka thawmhnaw pawh ka la ta lo law law mai. Naktuk tlaiah Gauhati-ah kan chhuk dawn a, zingah emaw chawi khamah ka kalpui turte bulah ka phei ang a, chuan Gauhati atangin train-in kan kal dawn a, a ti leh siam siam a. A that nasat chu zing a nih chuan kan tho hma ang a, ka va thlah ang che. I phone a tha bawk si lo va, i thiante phone number ka la nghal ang a, inbiak duh hun pawh awm thei a, chaw ei kham pawh ni se hna kal pahin ka thlah kual thei ang che, ka ti duah. Nia, a remchang ang, a ti ve a. Inkhawm turin ka chhuahsan a, inkhawm banah U Ruati te inah kan leng a. Ina ka hawiin dar sawm a ri tawh a, Malsawmi a muthilh tawh ka ring a, mahse, thutthlengah lehkhabu chhiar chungin a lo mu a. I va inkhawm rei em em, i leng tlang zawk ami a lo ti nghal a. Inthlak turin room ah ka lut a, ka puan sin tur nen ka chhuak leh a, thutthleng pakhat zawkah ka mu ve nghal a. Tah hian ka riak ve mai dawn, kan inhmu leh mai mai tawh dawn si lova, titi chak awm a ti a. Awm hlen i tum tihna ami nui chungin ka ti a, min chhang lovin chung lam enin a mu a, a lehkhabu chhiar lai a khup a. Ka chanchin i hriat khan mak min ti em? Rei fe hnuah a rawn ti chhuak thut a. Ka phone en lai atanga hawi sawnin ka va en zawk a. A mut dan ngaia mu tawh lovin min lo melh reng. Eng chanchin maw? ka ti a. I awm bo hnua i lo haw leh hmasak ber khan mawle. Mi pasal kha ka lo ngaizawng a, zu ka in mai bakah inchhungah buaina siam ka la ching zui tih te kha a ti a. A zat vang pawh ni lovin a nui a. E, khatiang lam kha maw i tih? Mak tih thu ah chuan mak ti e ka ti a. High school ka zawh hnuah higher kal turin Aizawlah ka awm thla a. Hostel ah min dah a. Exam chawlh a rei loh em avangin kan khua haw lovin ka ute bulah hian chawlh ka hmang a. Kum tawp school chawlh a ka haw khan Malsawmi leh Pu Sangpuia inngaihzawn thu ka hre nghal a. Ruihtheih thil a ti tih ka hre leh zel a. Hmeichhe harh vang, hlim thei tak leh ngainat awm, sport lam ti thei tak ni chunga nu zem lawih si a ni a. Tleirawl hmeltha tak a lo nih bawk avangin kan khawrawl thar ho khan an ngaizawng nasa a. Tlangval puitling pui pui thlengin an ngaizawng a, chutih laia mi pasalah pawh a nuhrawn unaupa nen khera an inngaizawng ta kha mak tih loh thei a ni lo. Kumah lah an inthlau em em a, a pa rual thuak a ni a, nasa takin a pain a hrem a, kut a thlak a, a nuhrawn nen pawh an inbiak loh phah reng bawk. I hmelah khan mak i ti mai pawh ni lovin i ti lutuk a nih kha, a ti a, a nui zui a. Mak tih lo a har ve em alawm. I mizia hre chiang ka lo inti ve bawk si. Mi sawi hre mai mai phei chu ni la, ka awih teuh lo, ka ti ve tawl mai. A dik reng. A mak duh hian ka lo ring. Mahse, mihring hi a lo danglam theih khawp a. A chang chuan naupan that leh a mi pawi sawi miah lo nih leh kha ka chak thin, a ti hap. Thil kal tawh sawi awmzia awm lo tih ka ngaihtuah a. I insawi lungleng dawn, thil dang sawi ang, nui chungin ka ti ta daih. Ngai lo, zanin bak hetiang lam sawina hun kan nei tawh lovang. Chuvangin thil tam tak hrilh che ka duh a, ni lo se chuan zanin pawh hi ka lo riak tawh lovang. Ka thiante bula riah awlsam zawk daih a ti leh ta tlat. I awm dan vel chu thi tur te pawi ang e a, nui chungin ka ti a. Ka lo thi tawh reng mai thei asin, thutak fe hian a ti ve nghal zat. Enga? ka ti bak hlur mai. I va han dawih tak, i upat tawh nen i lo huai deuh tawng chu ka tia, a ti a. A nui ta vak vak a, ka nui a za ve miah lo. Hetiang lam hi chu ka thil ngainat loh zawng ber a ni a, fiamthu nan pawh ka duh lo. I mood ti off vel lo mai teh a, engtin nge thi ila ti hian ka titi zuah zuah ang, thutak zawkin a ti leh a. Thihna leh thla tih vel hi chu ka sawi peih lo, i hre reng a, ka ti bak leh hluk. Nep sia maw, eng pawh ni se, ka awm bo chuan helamah engmah min phuartu ka nei lo bawk a, lo haw leh ka tum tawh lo va. Chuvangin i hriat atana ka duh zawng zawng hrilh che ka duh, a ti leh charh charh a. Sawi la, ka ngaithla reng alawm ka ti a, ka mood a la fuh chiah lo. A hmel dabul leh hmui duk chur mai te chu en nuam ka ti lo. Mithi hmel a nih duh hmel tak tak tlat. Mipa tih takah hlauh nei nih ka duh ngai lo. Mahse, mithi tawh thlan hmuh thu miin an sawi hian ka hlau em em thin a. Naupan lai atangin hetiang hi hlauh zual chang ka nei leh nghal a. Chu chu amah Malsawmi hian a hre chiang em em bawk. Ka nu kha i la hre chhuak ve thin em? a ti leh daih. Inchung enin a mu a, chet pawh che lo. Zep lo ah chuan hre chhuak ngai vak lo ka ti a. Kan thian ho group a message ho ka chhiar a, Kenny-a'n midang ho a lo hnehsawh kual leh mek a, ka nui ka nui mai. Ka nu kha tunlai ang hi chu ni se a thi lovang a ti leh ringawt. Nia, thi kher lovang, sawi tur dang hre lovin ka ti ve ngawt. Thiamna te a sang tawh a, in enkawlna tur khawl changkang tak tak te a awm tawh a, a boral kher lovang, mahse, ani kha chu rilru lam harsatna nei a ni a, engtia han tih vak dan a awm lo maithei. Bakah, a thih hun tura Pathian ruat a nih chuan tun ang lai pawh hi ni se a thi tho vang. Ka ngaihdan sawi chhuah a, Malsawmi rilru tih nat sak kher erawh tul ka ti lem lo. Ka nu awm dan kha ka thiam ang ang ka chhui let hian depression niin ka hria a, dik tak chuan ka pa awm dan vanga rilru lam harsatna nei kha a ni bawk a, a ti leh a, ka hrethiam chiah lo. I sawi tum ka man chiah lo. An inhau thin tihna mi ka ti deuh hu. Nupa inngeih tak an ni tih kha ka hriat ve dan a ni tlat. Hau lo e, mahse, ka nu kha a tap ru nasa thin a. Ka la naupang bawk nen engmah tak tak kha ka lo hrethiam ve lo va, a ti leh halh. Ka pa leh Jenny khi ka nu thih hnua inngaizawng a ni reng reng lo. Inkhua kan lo awm hnu lawk atang khan an lo inngaizawng daih tawh a. Kohhran leh khawtlanga an inhmanna kha inphen nan an lo hmang a, a ti leh duah a. A thil sawi chuan a ti thinrim tih hriat takin a sehchilh deuh rap rap a. Kei lah mak ti em emin ka ang phuau ringawt. Engmah kha ka lo hrethiam ngai lo alawm. Chuan chu aia mak ka hrilh ang che. Putar tenawm zet kha ka ngaihzawn vang a ni lo. Amah zawk khan min khawih che hmasa a, phuba ka la nih kha a ti chang leh fak mai. Malsawm ka ti ro hulh ringawt. Mak i ti ngawt ang ka ring a ti a. Aw, mak ka ti, ka ti bawl. Sawi belh tur ka hre teuh a, mahse eng ber nge ka sawi dawn ka hrethiam lo. Naupan lai atanga ka hriat a ni a, a nuna hman khaw loh em em hnuah pawh dawt sawi a ching lo tih ka hria. Mahse, tuna a sawi kha chu awih tur a ni em ka hre tlat lo. Kha leh chen kan inkawm a, Pu Sangpuia'n eng laiin nge a lo khawih chhiat hman ka hrethiam lo. Bakah, hetiang lam hi min hrilh vawi khatna a ni a. Ka haw changa mi pasal kawp a that loh zia ka sawi pawhin thil dang a sawi daih zel a, sawipui theih a ni ngai lo hrim hrim zawk. An unau hian ka nu leh keimah min ti che vek a, mi tenawm nu khi awm lo se ka nu kha a thi lovang. Ka pa pawh tenawm. Chuvang aniang an fa pawh mi phak lo a nih tak khi. Pathian hian a hrem ve niin ka hria a ti chang leh fak. Kan sual ang ang a min thungrul tur ni se dam zo kan awm nang ka ti vat a. A dik, mahse, ka pa leh a nupui khi chuan hremna han dawng hma bik a ni mai a ti leh hmiah. Malsawmi pa leh U Jenny te fa neih chhun pianphung a rual ban lo mai ni lo, rilru lamah pawh mi phak lo ka mitthla ah a lo lang a. Malsawmi sawi hi a tak tak a nih chuan hremna an tawh vang a nih ka ring ve ta deuh rum rum mai. An innei atanga rei lo te ah khan ramhuai putar khian min khawih tan a, hlauhna nen hun ka hmang a, hlauhna a reh hnuah erawh chuan phuba ka la ve ta a. An nupa inthen si lo khian ka thu thuin an chhungkua khi an awm a, nuam ve deuh a nia a ti leh ham ham. Chutianga a khawih che chu a tirah i pa hrilh ta che ka ti a. A phuba lak dan vanga nuam ti hmel taka awm chu rap ru deuh hian ka en a. A hmai a dang var pup bawk nen ka thau ah min man deuh tlat. Ka hrilh lo ring em ni? Ka hrilh vanga ka hlawh chu dawt sawi a inpuhna leh vuak hrep a ni mai, huatna khat hian a ti ram hmak. A hma khan engmah ti ngei sawi ngai lova ka ti leh ngawt. A pa in kut a thlak nasat zia pawh hi aman min hrilh loh mahse ka hre tho. A khawsak dan pawlawh em avanga a phu tawk hmuhah ka lo ngai mai zel a, mahse ka rilru a dang ta. Hrilh che ka duh alawm, mahse ka la naupang a, bakah min thah tum tlat zel a, a ti leh halh a. A khawih hmasak ber chein kum engzat ngei ni ang nuam ti vak lovin ka ti leh a. Kum sawm ka la tling lo, a ti zuai raih a. Kei erawh ka inhum ruh nghek ringawt. A khawih hun awm a sawiah hi chuan naupang vei nei lo khawsakin kan la khawsa mai mai tih a chiang a. Ka ngaihtuah let a, Malsawmi mi ze zawi ta riau kha a nu boral vangah ka lo ngai ve mai mai thin a, a lo ni reng reng lo tih ka hrethiam ta chiah. Khang hun laia ka mang an theih zia kha aw. Inah khan a lo kal ngun si, ka pa te nupa lah khian an ring si. Rin pawh kha awm ve reng a, a ti leh sap. Sawi ve tur thlawt ka hre lo. Mahse, chhungrilah erawh zawhna hlir a ni a, zawh hmasak ber tur ka hrethiam chuang lo. In inah khan ka awm ve chak thei a nia aw. Ka awm ve deuh lah khan nu hrawn fel ber nih tumin min rawn ko thuai thuai a. A, ngaihven pawh min ngaihven ve tak tak mahna. Mahse, ka nu na taka siamtu a nih vangin ka ngaidam thei lo va, ka ngaidam ngai lo vang, a ti leh hmak a. A aw ah chuan huatna a lang chiang em em bawk. Zawh tur ber che pawh ka hre lo, ka ti hul hak mai. Za lo tak hian a nui a, I rilru tur ka hrethiam alawm, i rin loh dan daihin thil a kal ta sia, a ti a. Nia, ka ti ro hulh ringawt. I muhil duh tawh ang, muhil tawh rawh. Ka hun tawn tui hnai lo zet chu tikhan i hre ta a, a hnu zel chu i hre vek tawh tho a, han sawi belh tur pawh a awm lo, a ti a, a puan sin a pawt tha nghal sat sat a. I thil sawi hian mut a ti chhuak lo, ka ti a, ka nui a, a then ve sak. Aniang, Ka hnaih ber mipa i ni a, ka rilru zawng zawnga ka pawh theih i ni bawk a, mahse, chuti chunga hetiang thu i hre ta hi mak i ti ve khawp chuan ka ring a ti tha ve mai bawk. Nia, zawh duh che ka ngah mai. Ka hriat chak ber zinga pakhat chu engtin nge chutiang taka i laka che duh chu i kawp tak tlat si? Inthlahrung ang reng takin ka ti a, min rawn en a, a nui leh sak. Min ti chhe ta sa sa a, mipa dang kawp ai chuan ani kha kawp law law ila, a awlsam ka ti mai. Ani lah khian mak takin tun thleng hian min la thlah thei bik miah lo va, min neih te hi duh lawm, mahse ka dawih duh miah lo. Engtin nge ruih tur te ka hmuh a, pawisa ka nei i hre duh em? Amah hian min chawm vek alawm, a ti leh hmiah hmiah mai. A sawi hnuhnun apiang hi mak ka tih belh zel hi a ni ringawt mai. Ka rui thle hnawp hnawp pawh hi min iai miah lo. Mak ve tak a nia, sex ah lah hian a sang lai leng khawp a, a ti leh a. Ka lo tim deuh chawih mai. I neih duh loh chuan thlah mai tur che nia, ka ti hul hak. Thlah mai ka duh a, mahse, pawisa neitu nia ka ui ve lawm, a ti duh lek. A awm dan leh a pa in a ngaihven tawh miau lo tih ka hria a, pawisa mamawh petu atana Pu Sangpuia a duhna pawh ka dem lem lo. I awm bo tur hi a hria em? ka ti leh a. Hria e, a phal lo nasa mai. Mahse, thlah ka duh ve tawh a, an chhungkua pawh ka ti hreawm tawk tawh a. Bakah, mipa hmangaih ka nei. Amah pawn min hmangaih a ti chu ka melh deuh kawk. Bialpa dang i nei tihna maw? mak ti deuh hian ka ti a. Kan khaw lama kan thian dang ten bialpa a nei an sawi ka la hre miah lo. Ka duh thlan ngei, mipa tak tak anga ka en theih ka tawng ve tihna anih chu a ti ban chat a. Kan khua mi tho maw ka ti a, a thle deuh bak a. A sawi zawm zel dawn emaw ka tih laiin a mit a chhing ta daih a, che miah lovin a mut dan ngaiin a mu mar at mai. A ngawih rei tak em avangin a mut chhuak lutuk a muhil zui aniang ka ti a, muthilh ve tumin ka tawngtai a. Ka tawngtai zo, light off tura ka tho tur chu Malsawmi a mutna thutthleng a mu lova, lo thu kun run ka va hmu thut a. Hma lamah a sam a ti thla bawk si nen ka phut nasat zia chu sawi hian a siak lo. Enge kha tei awm a, i mawl a mi? Thinrim deuh hian ka ti vin hlur mai. Muangchang hian a rawn hawi chhuak a, a la nui zui. Ka zun a chhuak a, i tawngtai laklawh hmel sia, thawm ka nei ngam lo alawm, a ti duh lek. Rum deuh hian ka melh a, nui kawr kawr chungin bathroom a pan a, ka vawm zui pawp chak ngang mai. A rawn lut leh chu bak deuh hluk hian light off turin ka ti a, thim vek a mut hi i ching ngai lo i maw ka tia a ti a, ching nang mahse eng uar pawh ka duh lo ka ti tha ve mai. Umm ka off chuan a thim vek dawn asin a ti leh a, a pawi lo thenawm te ho in an on vek a, parda kha zar lo la ni mai a thim viau lo vang ka ti a, engmah sawi tawh lovin a off a, a mutna lam pana kal chu phone flashlight in ka chhun a. A mut fel ve leh ka phone light ka off ve nghal a. Tawng tawh lovin thian ho group ah inkhelh pui tur an awm leh awm loh message in ka va zawt a. Inkhelh in peih at reng Kenny-a'n lo lut rawh kan zo tep a kan khel ho nghal dawn nia a rawn ti a. Inkhelh laklawh laia message a rawn reply zut zut danah a thi tawh a. A khelhpui te inkhel lai a thlir tih ka hrethiam mai. Ro ek, ka bialpa chu ka hrilh ang che. Mahse, sawi chhuah ka duh lo a nia, Malsawmin ka beiseih loh takin a rawn ti chhuak leh thut. A ta sat sat reng tih ka hriat avangin phut erawh ka phu tawh lem lo. Sawi la, mahse sawi hreh viau chuan hriat kher ka duh chuang lo a nia, ka ti ve a. Nia, sawi hreh a, mahse, hria la ka duh, nakin lawkah loh theih lovin i la hre dawn tho a, a ti leh sap a. Ka chhang lo va, a sawi hun ka nghak deuh tawp. Dina a nia, a ti chu a sawi zawi viau. Tu Dina maw? Kan khua nge khaw dang? ka ti a. Min chhan hmain kan khua a Dina tih hming pu ka hriat ho ka ngaihtuah a. Ka pa te rual vel tur Pu Dina a awm a, a bak ka hriat chu an la nau ang reng a. Mahse, kan khua hi a lian ve viau a, ka hre fuh lo pawh a ni thei tho. Ka awm bona a rei tawh bawk nen, kan veng ho bak hi veng dang mi ka hriat chu kan rualpui leh aia u deuh an ni tlangpui. Aw, kan khua an awm. A hming pum chu Laldinsanga a nia. I hre dawn lutuk a, amah tih i ngaihtuah phak lo a nih kha. A ti leh chu hmeichhe ho thil peh hel peih zia ka lo ngaihtuah daih. Ka hriat dawn chuan sawi mai la, ka ngaihtuah chiam peih lo a nia, ka ti deuh nghut. Pu Sangpuia fapa Didina a ti chiah chu mak ti lutukin ka ang deuh phuau ringawt. A pa nen mualpho laih khawpa inzui siin engtin nge a fapa nen an inngaihzawn ka ngaihtuah thiam phak lo. Enge ni ber kher chu mak ti em em in ka ti a, a thim avangin a hmel ka hmu thei lo va, ani pawhin min hmu thei bikin ka ring lo. Mak ka ti lutuk hi min hmu thei ngat se chuan mak ka ti let ding zawk hial ang. Kan dam lai hian Pathian hian kan tihsual hi min hrem angem? Nge kan thih hunah chiah min hrem ang a ti leh daih. Kan thil sawi lai nena inzawmna a nei lo lutuk. Ka hre nang, chungte chu Pathian thu thu ni mai. Enge ni ber kher chu ka tih zawm leh zat. Phuba hi kan lak tur a ni lova, Pathianin a la ang ti a nia. Kei chu keiman ka la a, mi chhungkua ka ti buai a, ka inhria a, mahse pawi ka ti lo a ti leh a. Didina chungchang ka zawhna min chhang chuang lo. Pawi tih loh ber chuan i thu lawm. Nih leh, Pu Sangpuia'n a hria em? ka ti chu ka sawi zuah rualin a tlak karh mai. Hre teh reng mai, midangin an hriat hma hre chhuak tu lawm. Eksek, rei lo teah thil dang i la hria ang a, mak i ti viau vang, thu tak lutukin a ti leh a. Zanin hian mak tak tak min hrilh a, mak tih bel leh tur pawh awm ka ring lo ve, ka ti fan ruih. Nia, awm vak tawh lo, mahse, mak tihah khan mak ber a ni zawk ang, a ti leh halh. I rai te nih ngawt loh chuan mak dang a awm lo vang, nui chungin ka ti a. Rai pawh chu ka rai mahna, tak takin i la hre vat mai ang, muhil tawh rawh a ti leh daih. Thil sawi uk siin a sawi tluan ting tha duh bawk si lo. Mahse, a mizia ka hria a, zawt zawt mai ila min hrilh duh chin bak ka zawt chhuak dawn lo tih ka hre ve tlat. Ka ngaihtuahna kawmin ka mu mar auh a. Ka mut a chhuak eih lo. Malsawmi pawh thawm nei lovin a mu a, a muhil angem ka hre lo. Thil tam tak ka ngaihtuah kual a, Malsawmi hi kawng thenkhatah hre chiang ber tu ka ni hial mai thei a. A mize inthlak danglam tial tial pawh kha a pa leh a nuhrawn vangah ka lo ngai a. Inchhungah a chuang em em a, chuvang chu niin ka lo hre bawk a. Mahse, ka lo hre thelh duai lo ni. Thil tam tak hriatpuitu awm chhun angin ka lo inngai thin a, mahse a nun leh lam hi ka lo la hre miah lo tih zanin hian ka hre chiang a. Thian tha ber hming pu siin thian nih hi ka lo tlin lo viau tih ka inpawm ta thlap. A harsatna ka hriatpui lo a tam zia leh a nun lo khawhar zia ka ngaihtuah kual zel a, ka lainat zual ta viau mai bawk. Ka phone ka hmet eng a, dar zat ka en a, naktu ka lo ni fel hle tawh. Ka zuna chhuah avangin thawm dim takin ka tho va, ka va zung a, ka mu fel leh deuh chauh tihah Malsawmi a rawn khuh kharh kharh a, tih harh ka hlauh vei nen a lo harh tho aniang. Lalro, i muhil leh nghal em? a rawn ti zui nghal a, kan naupan laia min koh dan awki chiah hian min ko a. Aih, ti ringawtin ka chhang a. Thil pakhat chiah ka hrilh leh lawk ang che. Nakinah ka chanchin eng pawh hria la, Ramhuai Putara Sangpuia khi a bul tumtu a ni tih i lo hre reng dawn nia. Chuan, naktuk chu min thlah leh duh lo mai rawh, ka lo theihnghilh a. Kal hmasakna tur kan nei a, i thawh hma pawhin ka lo chhuak mai thei a, a ti sap. Pu Sangpuia telna tur a sawi chu a awmzia zawhfiah ka tum zet a. Muthilh ka mamawh tih ka hriat avangin engmah ka zawt ta lo. Kan tawng laklawh leng a, muhil mumal lovin ka awm zan khua mai ka hlau a. Hnaah kan buai lai tak a ni bawk si a, chhunah inthlah dahna hun a awm dawn tlat lo va, chuvangin muthilh ka mamawh. Kawngkhar kik tawt tawt ri avangin ka harh a, rang zetin ka thu chhuak nghal a, khua a lo var tawh a, tukverh atangin ni zung a lo inkap lut raih a. Ka inah hian ni zung rawn inkap lut tur chuan zing dar riat vel a nih phawt a ngai thin. Pate, tho tawh rawh, a tlai tawh ania, Lawmtei aw hian a rawn ti a. Kawngkhar a rawn chum leh a. Kawngkhar ka va hawng a, Lawmtei uniform ha fel thlap hian a lo ding al a. I tho har lutuk a, i dam lo aniang kan tia, i dam lo em ni? a ti nghal zat. Dam e, nizan ka inkhel rei lutuk a, ka ti a. Inchhung lam ka pan a, min rawn zui lut a. A pa khua sika school ah min han thlah hman angem? Kan insiam vek tawh a a ti leh a. Chhang lovin ka phone ka en a, dariat leh chanve a nai tawh tih ka zuk hmu a. Lawmtei chhang lovin Malsawmi mutna lam ka va en leh a. A lo awm tawh lova, a puan sin pawh a awm lo. Room lamah a dah a nih ka ring a, mahse kawngkhar kha chhung lamah a la inkalh a. Anih chuan room ah a insawn lut a ni ngei ang. Kal hmasakna tur nei inti si thawh a hai ve tho aniang chu. Min thlah hman dawn ta em? Ka chhan mai lo avangin Lawmtein a ti leh a. Aw, hman ang. Mahse, chaw pawh ka la chhum lo va, kal vat ang u, ka ti a. I rawn bawl lo mai rawh, kan inah lo ei thla la, a awlsam zawk ang, a ti rang vat. Hmai pawh phih lovin kan inzui thla a. Ka u nizan atanga a khua sik thu leh a mut mumal loh dan vel U Mawiin min lo hrilh nghal mawlh mawlh a. Nang leh nang lo ang takin i mu rei ve a, i dam lo ve emaw ni ka tia. Naupang hi thlan ngai bawk sia ka rawn kaihthawh luih tir che nih kha a ti leh bawrh bawrh a. A fate ho chaw eina hnawk a thian fai pah mawlh mawlh bawk. Dam e, ka inkhel rei deuh va ka ti a. Dik tak chuan nizan khan ka inkhel ta miah lo. Ka inkhelh tumna boruak kha Malsawmi thusawi khan a lan hneh lutuk. Inkhel tih mai mai a tul lo em mai. In men rei phah bawk si, thil tul lo tak a ni, a ti hmawk hmawk. Nu, Lalhmingsanga hi tap leh tawh nia, Lalrinin a ti lang lang a. Enge tah a, hmanhmawh ta che u, khi dar kua ri mai dawn a, in tlai vek dawn asin. Lalhmingsang, tap lo khan i bag rawn la teh. Lawmawm, Hlutei bag kha rawn keng phei la, a ti leh zung zung. Hmingsanga'n tap chungin thiam thu a sawi zuah zuah a, Lalrini insawi thiam a lo tum bawk. Hlutei lah kan bang har ang em tih ringawt a buaipui a. An ri le lu mai a, nu ber a vin tak tuar tuar ah chuan phelh deuh phungin kan kal thei ta hram. School khatah vek an kal bawk a, a awlsam phian mai. Ka rin aiin motor a tawt lo hlauh a, mahse, haw lam erawh jam ah rei vak lo ka tang thung. Thawi hai bawk si, hetah chaw ei rawh. Tunei ei dawn nge i han inbual hmasa dawn? Ka u nupuiin min lo ti nghal a. Ka u pawh a lo thu chhuak peih tawh a, a hmelah erawh a la nuam vak chuang lo tih lang thei. Ka han chho phawt ang ka ti a, min chhan letna pawh ngaihsak tawh lovin ka chhuak a, ka in lam panin step ah ka tlan chho nghal a, Malsawmin eirawng bawlna chang a lo hre ve chek ang chu. Kawngkhar ka pawt hawng a, Malsawmi ka hmuh ka inring a, a lo awm lo. Malsawm, i la tho na nge? tih pahin room kawngkhar ka kik a, ka nem pah a. A lo inkalh lo va, ka nem zawngin a inhawng a, ka dak lut chu khumah pawh a lo awm chuang lo. He nu tak hi chu aw! Ka hawi kual a, khum a inthlep tha thlap a, mutna hnu khuar tak ngial pawh awm lo va, nizan lamah a riak ve tih rin ngaihna awm lo khawpin a sul hnu hmuh tur a awm lo. Call ka tum a, mahse, a phone a chhia tih ka hre leh chiah a. Ka awm lo tih a hre reng awm sia, a chhuak tawh dawn a nih chuan lehkha tal pawh dah se. A nih loh pawhin ka ute tal lo hrilh tur a nia. Chenpuitute tan chuan a khawsak dan ho lutuk hi mi la har ve det ang. Ka intleuh zuai a, insiam saiin chaw ei turin ka chhuk thla a. U Mawiin chaw ei min lo siam sak a tum a. Ngai lo, tihian thlengah ka mamawh tur ka suak khawm mai ang ka ti a. Thlengah chaw leh chawhmeh ka suah pawlh a, dal leh kan pakhat a awm chuan duh tawk zel chi ka lo ni bawk nen, chaw ei hi chu ka awlsam ve zawng tak a ni. Ar chaw ka pek lai khan inchhungah khan hmeichhe tap insut ri ni awm tak kha vawi khat hi fiah mang loin ka hria a, i mikhual nu niang ka tia, thil tla ri chhawk kha a awm leh bawk a, a intih palh a nih dawn hi ka tia ka va lut a, tumah lah chun lo awm lo, zawhte dum lian pui mai lo awm a. Dawhkana no awm kha lo ti tla lo nia, chaw ka ei laiin u Mawiin a ti a, ka chaw thial lai ka tawp nghal chawt mai. Tu mai hmu lo a maw? ka ti nghal hu. Hmu tur pawhin tuman awm hleinem, zawhte lah tukverh atangin a zuang chhuak daih leh nghal a, ngaihsam takin a ti liam puat. Chap ri ka hriai ti maw tia ka ti leh a, zawhte kha hur aniang. Zawhte hur hram ri hi tap ri nen a inang alawm, a ti leh mai. Nimin piah lawka zawhte dum lian zet ka hmuh kha ka hre chhuak a, tun hmain ka hmuh ngai pawh ka la hre lo. Tukina zawhte ka hmuh chu a lian khawp mai. Min lo melh kur a, ka va hmu thut kha min ti phu zawk alawm. Tu zawhte nge maw ni dawn ni? Taka, khawiah ngei mikhual nu pawh chu awm a, a awm leh tawh lo zawk nge? Ka la hmu lo reng reng a, mikhual nei inti ve bawk si, a tih zawm leh duah. Chhuna chhuak thin alawm. Phaiah hnathawkin a kal dawn a, chung vel chu buaipui a, vawiinah an chhuk dawnin ka hria ka ti a, ka eizawm leh mawlh mawlh. A nih tak chu a, E, tlaiah i lo haw pawhin i u damdawi lo lei haw teh, i hman angem? a ti leh a, damdawi lei tur a sawi zui nghal teuh bawk. Tuk dang aia ka tlai deuh avangin hmanhmawh takin ka inkhalh chhuak a. Drama pawh a inzeh theihna apiangah ka inzep zel a, ni danga ka thlen hun pangaiah chuan office ka thleng ve thei mai. Nilengin Malsawmi min rawn biak hun ka chang a, mahse hna ka ban thlengin min rawn be ta miah lo. An kal ta ngei em pawh ka hre lo va, a awmdan en khan zanah pawh a rawn lang leh thut mahna. U Ruatiteinah zanah kan leng a, Kenny-a'n inkhel tura min nghah laia ka lut leh si lo a thinrim zia a sawi a, dawt tlem a telh zui a, Sawma leh Zama'n an lo fuih pawrh a, tawng vena hun pawh ka chang mang lo. An duh tawkin min hau hi a ni ngawt mai. Vanneih thlak takin U Ruatin thla hmasa a boral ta, Pu Siama nupui ngaihzawng neih thu a sawi chhuak a, kan titi a inthlak ta hlauh. Tlangval awmkhawm e ti lovin veng chhung chanchin danglam deuh hi an hre thei em em mai a, kei tak hi chuan ka hre vak lo zawk thin a, veng khat tlangval sawm aia thahnem zawk mah inkawmkhawm kan ni a, kan phak tawka kohhran leh khawtlanga inhmang ve kan lo ni hlawm bawk nen kan thianho thawm hi a lian ve riau a, zama lah a phun chiar a, engah mah lawmna nei lo emaw tih mai tur a ni a, a ei loh zawng nula chu khawngaihthlak thei tak an ni. Rin ai takin ka mutui a, ka vei deuh bawk a niang. Ka mumah Malsawmi ka hmu a, a awm dan tur sawi mumal lova a chhuah mai mai a ching chu tha lo tiin ka lo hau a, a tih fo danin engah mah min lo ngai lo leh pek. Ka harin dar sarih a lo la ri lo deuh a, ka tho nghal a, eirawng ka bawl a, tlai lama mi tur ka siam kep a. Ka inbual zawhah Lawmtei te unau thlah turin ka chhuk a, an lo la insiam peih lo va, ni dang ang bawkin U Mawi a lo ri leh chel chul tawh a. A fate vin kual a, Lawmteiin Hlutei sam a lo phiar sak a, Hmingsanga leh Lalrini an lo invel tap leh bawk. Lalrinmawi, eng nge i nau i velh reng a, i ninawm zo zai lutuk, U Mawiin a ti vin thak. Ka vel lo bawk e a, amahin a tap ringawt a nih kha, Lalrinin a ti vin ve hlar mai bawk. Amahin a tap ngawt lo vang a, in hau buai reng ringawt mai, Lalhmingsang, nang pawh tap pur reng suh, chhe pei puai lutuk, buai in ti zual lutuk, a ti leh tun tun a. Tumah hian kan ti buai zual pawh ni lo, Anu hi chu amah tawp hian a intibuai, Lawmtein zawi tein a ti sap a, a sawi dan chuan ka nui a ti za ngang mai. Hnaah ka buai nileng ve leh ta viau a, bank ka thawh hi chu office danga thawh aiin kan buai bik deuh emaw ni ka ti thin a, tunlai khawvelah hi chuan hmingchhiat a awl em em tawh a, chuvangin min dawrtute ti lung hnu lo thei ang ber tura kan awm a ngai nasa zual tawh a, nui nileng lo mah ila a chauhthlak thei viau mai. Kan thawhpui pakhat fapa piancham lawmnaah kan office hoin chaw kan va ei ve a. Kan kal hma thei lo viau chungin kan inthlahrun phah chuang lem lo. Chawi khamah kan thu khawmuang leh a, in ka thlenin dar kua hnai thuak tawh a, Sawma leh Zama Pichhingi dawrah an lo awm a, ka haw min hmuh ve leh rawn len tumin min rawn zui ve nghal a, ka ute inah ka lut kawi zuai a, inleng ka neih dawn avangin thut pawh thu lovin ka chhuahsan leh nghal a. Inchhung ka lut fel chiah tiin ka nu in min rawn call ve chiah bawk. Aw nu, ka ti nghal a, thutthlengah ka bag ka dah a. Chanchin i lo hre tawh em? a rawn ti nghal tawng. Eng chanchin maw? a ngaihna hre loin ka ti hu a. I la hre lo a maw? Nichin lawk khan Malsawmi ruang an chhar a, a rawn ti ta mai. A ruang an chhar a, ka ti nghal vak a. Sawma leh Zama phawk zeta min entu chu ka melh tawn a, tunge an ti rual thawt a, chhang lovin ka ban ka vai kual thuak ringawt. Chhare, Pu Khawte te kawmthlang kawrpuiah khan a nia, a lo chhe hman deuh tawh a, a rawn ti leh chu mak tihna hlirin ka khat vek. Niminah ka inluah atangin a chhuak a, a chhuak kha kan khaw lamah han haw in han thi nghal pawh ni se chhiat viauna hman a la awm lo reng reng. Zanin atan chuan ka ti chin zawng kha ni leh phawt mai se, then hmasa zawka ka sawi ang khanin he thawnthu hi ka ziah chawp zel a nih vangin thenkhatnaah hian thui lutuk ka dah thei lo va, chu chu min lo hriat thiam ka duh a, tin ziah chawp zela record a edit leh hi a hau tak ve deuh hlek avangin zantin hi regular takin ka dah thei lo mai thei a, amaherawh chu ka theih ang ang a regular erawh chu ka rawn tum dawn nia. Zanin atan chuan inzavaiin mangtha mutui leh theuh ule.